ole tuna KL Mizo Production a kan ron lang le ta a tuna hian pola chungchang tlem ron sailan ka du ve a chulai chu ka ron sailan du chana chu pola thu hi adik chi em za diga pomtla ka ni em ti khovel ro rel na kot kan ti nena in rule deuh si hian ka ron tar lang don ani ti chuan kot thu thluk na reng reng hi thu hre tu pahnih pathum emaw an ni to chuan thu hre tu pahnih pathum ina an soi ang khan kot thu thluk na hi a kal thin ani chu tiang chuan thu hre tu pola thua thu hre tu anga kan lak chhuah tur hi pathum lai a oma chu tiang nen chuan khovel ro rel na rul angin lak tlak ani tak tak nge ni tak tak lo ti kha karon saidon ani ti chuan pola thu hi chui chian angai em a ti chuan ama hi kalama ela ne na zir chuak ani thu ama na in soya ti chuan farisai subject la ni in a in soi bok ani ti chuan he farisai subject hi eng wanga la nge ti kha ngai tua tur om le ta ti chuan farisai subject a lak na chana hi kan ngai tua na lang ber chu Jerusalem farisai ho te hi an hloa thale ti hi a chiang thokhat ani chu tlemin ka ron soi bel dewanga a chan chu Mizoram a hian ko hran hi tam tak kan oma ti chuan ko hran hi asang don lai kan omanga te naw nen phei chuan chu mi zinga chuan presbytery hi lian bera ti meya ti chuan presbytery ko hran hi aizol ringota po son an om nuala ti chuan an biak in lian thapui puya oma chuta presbytery biak in lian pui zinga chuan pakhatina kum khata asum lak lu so han chut ma ila atam em mai ni ti chuan biak in hnuaya dor room siam ho te dor room nei te tang phei ki chuan kum khata an lak lu hi atam em maya vai bel sia la lut theiten omani chu tiang kara chuan han chut chian khan Mizoram a ko hran tam sin chu tianga ko hran pakhatin an lak lu thei chuan Mizoram tiat ve tho Israel rama Jerusalem temple pakhat lakhian engti khoping nge kum khata lak lu tamang ti hi ngai tua phak ba kani atam em mai ni achan chu Jerusalem chevel cheu ni lawin Israel ram zong te Mizoram tiat chung zong ten kum tin soma pakhat te emo hal ro thil han emo tholom emo anwa pereng meya ti chuan chu chang chu ni lova a chevela tuna pola lekha thona Galatia Corin han tiang chi te Ephesus han tiang chi te Rom thlengin juda wak vai ho khan an temple Jerusalem temple lama rian soma pakhat pek turan nei chuan an pan thin ti kha a chiang em mai ni chu tianga han chut phei chuan Jerusalem biak in khan engti khopin nge sum hi alak lu hnem don ti kha han ngai tua ma ula atam don ti hi chiang tat mai ni chu wang chuan an farisai ho khan sum kha a hlok deuh khan an la ve treu mai ti kha pola na hriat ta ka chuan farisai subject kha ala top ni berina langani ti chuan farisai subject ala a chu tianga a na tho theina tura chuan va pan ve in Jerusalem avakal kha lalmesia an lo ti hlum to a lalmesia zirtir ten chanchin than lo hrila ti chuan pui thiam ten rom si pe mangin lalmesia zirtir te kha an lo suat me ka an lo an lo mana an lu ten tan saka chu tiang hun lai tak chuan Stephen an lo man ve a chu Stephen an man lai po chuan eng wangin nge kha alo pompui ve a khatianga alo enge timeng rem ti pui ve ti chuan asum don na tur a sarkar na thon na tur kha dal zonga thu soi tu an ni tlat mai ni lalmesia zirtir te kha anin thu an soya
sual ngai dam nan haral thil lan emo khatianga va pe ka ngai to lo ve lal mesian kan sual na min ngai dama chu wang chuan hei ngai dam kan ni to awangin athu pek te kan zoma athu pek te anga kan om hian atok mai ani chu wang chuan temple lama vakala va in thoi vak vak te lalpan lal mesian enga ma khatiang kha angai to lo ani ti te an va soi tak sia kha chuan an ho em meya ti chuan ring tu khan tam ve a ti chuan lazara kai tho trum phei kha chuan han chiarela zohana khan a in ziak renga ama ring tu te chu an tam em meya ti kha a ziak ani chu wang chuan khala ya po khan lal mesia zirtir te ring tu te kha an tam to si kha chuan an tholom kha a ngong lo thei lo ani te chuan an tholom kha a ngong lo thei lo tak si a chuan an ho em meya kha ringot po kha ti khan an phia chu po la khan ama ei zon na tur ti chetu anga a mu lo thei lo ve wang ha Stephen alungan den hlum po khan rema lo ti pui na chan khani ani chiang men chu wang chuan an sum lang lu kha tam si a ti chuan pui thiam ho te chuan rom si pei te kha ga ta ten nei theya eng wange a chan rom lal kai sara khat eng wange an ga ta tan khan kha rom si pei te kha alo pek ve kan ti chuan kai sara ne na sum kha an lo chung lut na sa le ti kha chiang ta ni chu wang chuan kai sara sum don nan hian Jerusalem temple kha alo thalu tuk ti kha a chiang ta chu wang chuan lal mesia pon eng tin nge ti eng wang nge kapa in hi suam mang le ru pu ka in siam tang mei le ati khan suam mang kha kai sara ni a ru kha pui thiam ten ni chu mo chu taka chu pola pon khalaya sarkar na tho a farisai na tho sarkar na anga ni chu sarkar kai saran sarkar na anga lo pom saka farisai te na an hlok zia te hriata vakala om zenei lo tura khat yanga in chua tak si a kha chuan ati ngai na hrelo khan kha mi te ina an rong bol dan anga rong bol ve kha du sia ma sela chu tiang chu ati theilok lo wangin ati thei dan tur bera chu lal mesia zirtir te suat khan chu wang chuan lal mesia zirtir te lo ring tu zong te kha suat turin pui thiam ne na le kha la chu a na khan ti kha tum tap mai ni ti chuanin Damaska lampanin akalta ti chuan thale ramania ni sa em meya ni sakaran kala khatiang Christian te man tur chuan zana te mut hil lo te angaya an mut kham lo nen an kalai khan ni saro puisia ti chuan ni ruya sakor chunga tangana tla thla kha ni top mai ti chuan sakor chunga tangana tla thla ani rui tla thla kha doctor te nurse ten la om lo wangin trong trai thiam an zonga man mo takin ti chuan trong trai thiam ne nan kalpuya ti chuan alo har chia khan chu taka chu athu soipo in an theilo na chan khan ni ta tirkote thil tia khan in lar na voi thuma soya tirkote thil ti bung kwa chang saria khan voi khata soya ti chuan eng chuan hulawa o chuan hria atia ti chuanin bung somni pani chang kwa khan eng chuan huwa o an hrelo ati le a ti chuan bung somni paruk chang som pathum le som panga in kara khan kan vain kan tluveka ati le loi siani chu wang chuan eng wange thu soya in an theilo ti chuan ni rui wanga tlu lek kha lo ni wangan ti chuan a han har khan hetiang chia tharuma bei chi an ni lo ti kha aril ro om lo thei lo a ti chuanin zirtir te anga thil ti theina du wang khan Arabia rama kal top mai ni kalatia bung kha chang som pasaria Arabia rama kal thu kha chiang takin a soi ni ti chuan Arabia rama han kala Arabia rama chuan enge a han ti chuan doya han zirani ti chuan Arabia rama doya han zirna pathian kha enge ti chuan al maga ani ta ni
chu almaga chu tu pathian nge ti chuan kan hriat lar ber tur chuan i sebalal nu solomona tlo tu nu pathian kha nia ti chuan chu solomona tlo tu nu pathian almaga chu i thil ti thei tak mai ania almaga hi google po i han chuiula google chuan i a in zia dan chuan almaga hi ai kupta lal ra pui thiam ani ti chuan ai kupta lal ra pui thiam te hi enge an ti thei kan ti chuan mosiana atiang rula a chantir laia chantir thei ve tu te kha ai kupta ra pathian pui thiam ten ni khami ta jinga mi kha chu thi ko pa thil ti theina nei almaga pathiana khan i thiam na zirta ti chuan a pathian minga hi athu zia reng renga ta lana duwa ma se a lekha thona hian zia rem lo wangin zohana thu puan in larna lekha thona almaga chuwa zeblut ta chat meya khoya nge a zelu ti chuan ke alpha le omega abul le to hei hi thuru kani alpha le omega kha abul le to pania lalpa hi abul le atop tina soi thelo achan chu lalpa hi atop ngai don lowa om reng tura ni wangan atop ani lo chu lai tak chu lalpa hi atop theilowa atop ani lo chuan eng wange abul le top hi soi kher kan ti chuan alpha le omega minga a ming masa le atop na kha low en ro ati du na ni ti chuan alpha le omega a ming masa le atop chu kan en chuan alpha le omega ming masa chu al ani ta ti chuan omega alpha le omega anu nung chu mega ni chu mi te pani kan kop chuan a pathian ming almaga khana chuak ta chiame chu wang chuan pola pathian ni almaga ni ti kha chiang tangoi ngoi mai ti chuan eng wangin nge zohana le kha thona te chuan he tiang hian a lo zelu theyang kan ti chuan lalmesia zirtir te kha le kha thiam lo an nia ti chuan tir ko te thil tia khan kan huanga peter le zohana po an do pa an vuak khan le kha thiam lo an ni ti an hriata an huai sen chi an hu in pui thiam te le parisai te chu i mak an ti ani ti kha a in zia kani a om zia chu le kha thiam lo an ni ti chuan an zia thiam dan chun ber po lalmesia zirtir te hian hebrai tong en an ziak mek chu hebrai tong zong zong chu tuin nge greek tong in let ma saber kan ti chuan pola khan greek tong na let ma saber eng wanga greek tong a lo le hi lo man mo ta vio nge ni kan ti chuan ni china kan soi zohana le kha thona te kha tianga te almaga te lo da te kha atum tan ti chuanin chu tiang chu zelu du wang khan greek tong in a lo be ta ni ti chuan greek tong in lo let man mo em a ti chuan chu ta jinga atum ber pakhat chu peter nang chu lalmesia ne na nang chu pathian nung fapa mesia ini atia kha ani chuan Christo in thak a duwa Christo chu Greek tong ani sia ti chuan hebrai tong in pola khan ziak lengot se nang chu pathian nung fapa hebrai in Christo tingot sela dik thei lo in a hretla tani achan chu an chhuwa chalanga ama po kha I tu man an ring tu don lo hebrai te kha chu taka chu an rin theina tur khan Greek tong ena let linga ti chuan enga tinge lalmesia ming hi Christo I thaka an ti pon Christo chu keini Greek tong chuan lalmesia ti na ni riak thi ti na ni ti zong khan a soi le dai mai zer ni ani chu lai taka chu kalkong kha kan kal dik theilo na chana po ani pathian chu almaga lo ni renga almaga thil ti theina in chu ai kupta ramatanga ron piang chuak ani ve boka wang khan ezekiela bung som pasarina ai kupta chakna zong nen ron thok tu rakha ama khan chu wang chuan thil ti thei lo khan I tlat mai thil ti theina nei ro pui em a te chuanin efficient kalta a ti chuan tirko te thil ti a khan abung le chang chu ron sei lo menga tirko te thil ti a khan FEC khuan kala zohanan hruai ve a ti chuan an va thlen chuan FEC khua chuan
Greek mi hausa chu pa kut nuaya chuan pathian thu hredeu mai a hming chu Paula a omani chu pa Paula chu lo oma chu Paula chuan apu ne na chuan sola ron zirtir thil ti tel lo rin na hi lo ring ve su a lo omania atian ma se Paula kha philosophy thiam takani wang khan athu ngai thla kha nuam an ti sia chu taka chu kha Greek mi hausa pa khan Paula thu kha ngai thla ka lo du ve wang khan som lui tra la tuma ma se chu Paula kan tile thina sola ala ni lai ani chu ma sola na li lai ni ta a mi hausa pa nuaya pathian thu se ema mi hausa pa veng tua lo om kha Paula ni chu Paula chuan a lo dang thina ti chuan chu sola kha thin rimin chu Paula chu a hau ta ti chuan in imit hi khwa mulo ro se ati tak chia khan chu Paula chuan mit kha thim rui mai sia apa war khan almaga apa war kha lo hne ta si lova chu kha FEC chevela an milar tak mai ani ta ka wang khan an hne chia khan chu pa ming Paula chu sola chuan a in vu ta dai mai ti chuan ke mani po hanin en chiang ila alo thlir tu te point en chiang ola tu na hianin lalpa mi tak ni ta ola mi va hne ola an ming kha in pudu kher lo engwangin lalpa mi ni na tangin mi ming puddu na ril ru alang reng lo ma se engwangin nge sola khan Paula ming put kha poya ti lo ti chuan almaga setana thil ti theina ron kalani wangani chu bang chuan thu hi athiam em chu almaga taka chu karon soile du chu almaga nita al taka kha muslim hoin Allah an lo la an Muhammad kha Paula ang deuh hi ni Allah lo la ve boka ti chuan al thawani keini kan pathian chu Genesis bung khatna King James Hebrai po han enula Hebraya chuan Elohim ati tlat mai abul bera Elohim ania chu kan pa ania Ephraim pa po nia chu Elohim le al ala tiang kha a in ang thei lo re kan pa mingi ala om ngai lo re chu wang chuan ala ania almaga ani chuan Paula rin chua chu Christian ani wangin Christian le Muslim hi unawan ni dik taka soi chuan Christian le Muslim hi engange unawin ni ti chuan almaga unawin ni chu ka soi du chu wang chuan he alpha le omega ming thuruk chunga om almaga hi tu nge lo ziak lut kan ti chuan Paula ni ti chuan lalmesia zirtir te hian an mani mihring na in thil makti theina kha enge moa thlop na chin an lo ne wang han zohan apon Paula zui ve meya ma se kha sola khan khata FEC rama Greek mi hausa nuaya Paula a hne tak sia kha chuan zohan na zui ve reng sia chulai taka chu Paula khan zohan a hi am husit pha ni a le kha zia te ha thak du khop mai te chuan chu mi zinga mi chu enge kan soidon ti chuan Anthony Greek ram Anthony khopuya vakal khan enge aba mu ti chuan hriat lo pathian aba mu ti chuan hriat ngai lo pathian a muwa ti chuan sap tong chuan unknown god antia ti chuan Google khan unknown god kha han chuma ula mai chama lo oma ti chuan mai chama chuan thu alo in zia kha ti chuan hei hi he in hriat lo pathian taka hi nang mani siam tu chewani ani chuan mili ma siam ngai lowa mili manga kan biak kher po ngai lowa ti khan aba soi khan Greek ho khan even se theive keini na chanchin po kan hrengai line engtin nge hriat he pathian hi enge ni ti kha an han zo chian khan mai chama thuwa in ziak sia chu taka chu
thu injia khan kok chan me tirin thu a oma he thu hi oma te chuanin he thu hi in hriat lo pathian hne na omania te chuan in hriat lo pathian kha he thu hi ni atita ni chu a soina hriat lo pathian soina chu Zohana chanchin tha Zohana bung khata chang khata khana ronda ta chat me tirin thu oma ron ti dai mai ni chulai taka chu Zohana te chuan an hriat dan chuan thutlung lui an hria tirin Elohima oma te chuan Elohima chuan eng om ro se tia te chuan chu eng chu kan zinga aron eng ta ti khan lal mesia soina ni chu Zohana soidan tur chu ni tan ma se Zohana soidan tur lo anga tu nge tirin thu oma lo ti tu kha ti chuan pola bok kha hriat lo pathian kha hriat lo pathian chung chang kha vakep vakop atum thata wang khan Zohana lo musit to bok nen Zohana le khazi khan zep thuai men chu lai ate chu engwangin nge he tiang hian thila ti kan ti chuan ama hian ministry ranania hei zong te hi kan pa Elohima dan bo chiat na tura juda te hruai tu tura ruam man na vekan te chuan in larna mu zo khan thuan han zo te i sol a chu ti mayang ma sol bola nge kan ti mai don an han zo khan zentel te ne na tir ka ni zentel te chanchin thapuang tura tir ka ni ati khan zentel te ne na kalem kan ti chuan kalmial khoya nge akal zentel rama juda wak vai tho kha va zonga an mani kha nial tira ti chuanin an sabat pola po sabat ni in khom ve thin thawala man ron ti thina pola sabat ni in khom te kha chu juda ho chu sabat ni lawa nan thok ve ka an ne na thu soi thei lawa thu soi thei hun kha sabat ni wang sabat ni wa mang ve mai ni an sabat ni man lai ngai khan ni bi om lo tha thiang lim bi ka om lo ni thiang lim bi ka om lo avati tol ngamania an sabat ni kha philosophy thiam le kha thiam ani wang hanan lo oi ve mai ti chuan tun thleng in he pola zirtir na Christian ron ir om chuaka hian Jerusalem chebel Palestina po Juda Christian voksa ayan om teu tu na hian voksa khan ei ve mai ni Juda ho khan an ni na khan bo thak an chu wang chuan he pola thu hi apoina charanga ya apoina charlo chuan apai thei lowa chu wang chuan apoinin charanga ya khovel dana po ti chuanin mosia dana po mosia dana chuan engtin nge ti thu re tu pahni ema pathumin na thu thluk na angin thu thluk na in siam turani ati thap maya chu wang chuan chu thu thluk na chu apoi mo em chu thu thluk na chuan pola hi kan zong chin don ani ti chuan apakhat na chuanin Galatia bung khat chang ria ta tanga chang kwa hian keini kan hril chanchin tha ang ni lo chanchin thadang hrila piang chu an chedong in om ro se ati thap mai ni number point ani chu wa point khat na chu enge avako kan ti chuan vana van tir ko chu sei lo lal i suame po an chia lo ti thei ani a om zia chu achan chu lal me sia kha bola chanchin tha hril ang ni lo mathaya bunga chang sompas pariata mosia ne na pek dan le thu pek ta chu ate ber thleng po zom ro u ti tu kha lal me sia ni sia anin cross a chuan in dan ram zonga pai thavek to ati kha chuan a chanchin tha hril ang hril lo kha lal me sia ni tla ta wangin point khatna lal me sia an chelo tu ani pola hi ma point khatna chu thu re tu ni chu lal me sia an chelo tu ani pola hi pakhatna te chuan panhina chuan enge kan an soidon ti chuan
tharau thiang lim na tho dik tak lal isua aron kalkhan ama riat pui tu tura zohana lo lang ve chianga Polan in larna amu khan riat pui tu po anei velo riat pui tu nei lau zok lau zok zoka a oma wang khan in larna amu laya chunglama bible chang te ki tuna chunglama kan soi bible chang te kha e kan en chian angai em mai ni ti chuanin apoin hina karon soi tur chu zentel te ti eng tua zentel te ti eng tua ruat ka ni ti hi tir ko te thil ti bung som pathum chang som pali chang som li paruk chang som li pasari in kara soya ti chuanin zentel te tir ko ni si in tia kha ani zentel te ne na kalem kan ti chuan zentel te ne na kal lo thu kan hretani ti chu point hi na do ta soi tlat mai ni chu zentel te ne na tir ka ni ti kha zentel te ne na kal lo in juda te ne na kal dai point hi na ti chuan a point thum na chu a in lar na thu soi ringot po kha point pathuma in anglo chu wang chong kan lon soi to ang kan he point pathum te a hian kan en chuan adang po point lom nual mai pola kha pai tur kha ni shim tir ko thiang lim pola ti tai ko thana soi tur ani to lo pai mak tur ani khovel dan pon mosia dan pon thura tu pathuma tangin adik lo pola hi midik lo ani ti alan tir to pai mak tur ani nol mak tur ani ti chuan ama kan nol chuan a le kha thon zong hi nol mi mai tur ani chu kan nol lo chuan ama khan kan lut le zela dan bo chiat na almaga thuruk zopa buwa kan hu dan chuan leviathan le behemoth chumi te thuruk a chuan kan lut zel ti na ni ti chuanin mathaya bung saria lal mesian injinga chenghe beram bun sin alo kal don phim khur ro alo ti kha tir ko pola kan lo ti thina hi alo ni reng meya achan chu genesis bung somli pakwa chang somni pasari azako pana fa te mala somna hei po hi i video ma sa i kan ron soi to a benjamin achu zakopan chenge ko ham ani ti alo soi chiang a tir ko pola hi benjamin nam alo ni sia ama nge na in soi ani ti chuanin chenge ko ham ani wang khan samari mi tha te po pulpit lang a kan soi fowa asuam tu kha kan lo ngai tu ngai lo pa tu nge lo suam ti kha kan ngai tu ngai lo pa samari mi tha suam tu kha engtin nge kan chui don ti chuan a thu kha han chiarila mi pakhat Jericho watangin Jerusalem panin akala ati ti chuanin kong laka suama to ka ti khan a map kha enangai ni Jericho le Jerusalem in kara map kan ena khua chu Benjamin a khua ni ti chuan khas suam mang tok tu lo suam tu thi lek a da tu po kha Benjamin an chu enge en tir ti chuan kha suam mang tok kha Ephraim hi ni tu na zo na thak te ding chuak thei lo le chau chede ramin da lalpa dan le thu pe ka ding chuak thei to mi alo kong sira nut chia akan omna chan po pola soi chua Christian Benjamin Christian ministry hian min lo suama chu wang ani chu wang chuan keini Ephraim te po pola thu hian min lo suam le ka Roma tanga Hebrai hian min suam dik tak chuan min suam vek chu wang chuan Ephraim te kan tho thei lo tu na hian tu na ka soina atangin in lo hriat chuan Ephraim tho thei lo chan hi pola ani ti in hriat chuan pai ro
zoram hi kan harangai a zo fa te hi kan harangai to a ti chuanin khovel mun tin kan en chuan kan Mizoram chanchin thar puang tu te pon an puan du lo kho phian chiat na hi thleng to an puang tha du lo mai YouTube pa ni la chiat na chang in khovela hual to in do na ne na hual to a frame zo na thlak te lalpa kan pa ne na adan le thu pe ka kan thang hara hun to sia ma se chu dan le thu pe kan zom don piang in mani thil tia thiam chan tumin min vua min suama kan ding thei lo rang na ti chuan mani thil tia mani thil tia wanga thiam chan tum ni lo khan thil ti Sunday man kha poi kan ti chuang lo kan du zo kan Sunday kha thil ti ve tho ania thil ti kan ti ve treu don chuan lalpa du zong sabat khaman mai tu chu wangin zoram hian sabat hi kan man angai to sabat hi kan man angai to a sabat do dal tu reng chu kan thian fai don kan lalpa Elohim mingin sabat do dal tu Sunday te Christian ni na zong te hi ke ni Ephraim min suam tu ani wang hian kan thian fai don ani le Sunday chu lo dik ve reng em vok se te hi lo dik ve reng em lalpa dan le thu pe ang lo lo kal te hi dik ve reng em ti kha fi anga yani chu lalpa na fi don chu bang chuan lalpa hian ram hi thena du to a he Sunday almaga ten omlutuk milim biak na sa khuwa na tanga ron kal zong te Christmas ta kan ti te mo Easter Sunday kan han ti zong te kha tiang zong te kha kan hno langai to kan hnol du lo ani pon lalpa na thian fai don chu wangin ka cha du che chu hei hi lo vuan chuang cha te chuan Christian hi tha mak ro ani lo chuan kan thian fai tel don che ni tu na hian i oi lo ani mei thei ani chuan in lalpa dan le thu pek sabat po du mia lo ho zong hi lo tong trai ro lo ti chin teu kan in bei don ani mo lalpa hena dan le thu pe khinge atran jok almaka bola pathian dan le thu pe khinge azom jok tu hinge atran jok ti kan fia nge yangai kan fia lo chuan nang ni point har thei lo ti chuan Roman Catholic pon sabathi amang du lo ani chuan zoram atang hen kan thian fai mai tur ani achan chu lalpan zoram hi sabat man narama siama du to atula ni chuan mai cha min ti siang na po kan lu tang chu karon soi du ani chu bang chuan he pola chung chang hi engwange apoi mo na ber kan ti chuan zo fa te lalpa dan le thu pe ka kan gir chuan nam zong te chunga ka da ang chewa ti zong te mal som na zong te tu na hian nei tur kan ni achan chu achi kan nitlat Isak apo sarai pum chunga lalpa na wada ti chuan Abraham chuan ka fa ni lo ti hi a hre chianga Isaka Isaka hlan na tura an vakal po in an ron hon konga sarai chu dam lo to a Abraham chu ho du lo in thalera Ismael te nu fa zongin a cham dei mai ti chuan in sarai thi nu an va ko chop chawa a phum na tur kan buaye I ron kal lo chuan I buyangai ni an ti chawna ron ho ve chawa chu kan en chuan Isaka hi ka fataka ni lo ti hi a hre chiang ti kha chiang ta ni chu a fatak ni se chuan sarai kha angai sak em chu bang chuan lalpa chi tha Isaka tanga Jacoba Israel a ke ni Ephraim a ta han na tha ta han ho sukthel a tha sukthel ho beker a tha beker ho Bible a ta han hing po Burma kan u naw zo na thlak te khopui ani
kan ra chiang lu tuk pai ten na ma po suk thelan om tu na po Ephraim kan ni ti hi chiang lu tuk nga tinge Ephraim lalpa chi tha lalpa fa te ni si hian rom pathian lam lam kan va bia ka Sunday te kan sera chu bang chon kan pa hian alama kan hoile thi tu na hun min nga kha ma se hu na tam ton chu bang chon in du lo ani chuan lalpa na no lang chu he almaga rom pathian zong zong milim pathian ai kuptara pathian thil ti thaina zong zong behemoth thil ti thaina hi tu na hian zoram atangin kan lalpa Elohim mingin kan thian fai don Sunday te Good Friday te adik lo ti kan ria Fraya pathian ni Good Friday te Easter Sunday te po dik lo ti kan ria Number 1 a Sunday shim po hi lo vuan to su Sunday hi lalpa na thian fai don Sunday hi ten om lu tuk mi thiang lim te thi sen kai ani chu wang chon Sunday nei tu Roman Catholic po Sabat aman du lo chon zoram atang kan thian fai don kan lalpa Elohim mingin chu chu kapuang e chu lai taka chu karon sei duwa ti chuan point pathum a khanin pola hi point pathum ai na tam a in lar na mu thu a soi po voi thuma in anglo point thuma ni to chumi lowa po lal mesia an chelo tu ania chumi lowa po chon zentel te tan tir ka ni ti sin juda te ava beya he point zong zong a hian pai imak tu ti kha i karon sei duwa chula ya chu i na in ti pon i in lo ti ni ma yang chu ti chuanin cross hi lal mesia thina ni lo ti hi karon sei le du boka chu ba chuan cross hi lal mesia thina ni lo ti hi engtin nge i soi thei min ti mai thei chu po chu tir ko te thil ti a bok khan ania chu la ya chu i achang kha karon sei don ani kan en chuan King James Bible kan en anga King James si sap tonga King James an lelin hi sap ho po hian a ril bera an nga ya a original thei bera an nga ya keini i mizo tonga Letling to Bible Society te pupi CBX mate ho pon King James kha anvatin zone berani te chuan chu King James nge ya chuan sapa khan kan chiaranga tir ko te thil ti bunga chang som thuma chuan lal mesia chu thingkungan khai kan thu a in ziak dai ani tree ani ta ni cross ni lawin tree tir ko te thil ti bung som chang som thum pakua po cross ni lawin tree te chuanin tir ko te thil ti bung som pathum chang som ni pakua po cross ni lawin thingkung le thingpo inang lo kan mizo Bible le ling tu ten nga tinga thingan ti na chan ti chuan cross ne na inzul zui the ni wangen thingan ti mai mai cross ani lo thingkung ani tree ani ti chuan Peter athon khat bung ni chang som ni palia po Peter ngei pon ama Peter lal mesia zui tu ngei pon thingkung tree ati cross ati lo chu wang chon cross te hi lal mesia thina ni lo ani lo pui kha ani awanga itlat po ngai chuang lo chu kan du lo wa kan tha du lo ani chuanin kan lalpa Elohim mingin kan thian fai to don chu lo in ring ro ti kha karon sei du ni e Yeah.